Video masalama Supreme Court thupek anga Arvind Kejriwal la tihar jela tanga me ni soma interim bela chuazalen na ni thule chumi hnuwa thu soite kan ngai thla a Delhi Lieutenant Governorin Delhi Commission for Women Staff te bantir na tur thupek a chua chungchanga Aam Aadmi Party Rajya Sabha MP Delhi Commission for Women DWC Chairperson Kalchuak Swati Maliwal-i'n thu soite po kan lo ti chuak to bok Kejriwal la jela tanga chua ani atanga ni thumnu me ni som pathuma Chief Minister Bangla atangin chanchinthar bengver zet alo chuaka chu chanchinthar chu Delhi Police te thedar ani Delhi Police te hian Police Helpline na phone call andon thu soin aron phone tu chuan Swati Maliwal ani thule Chief Minister Bangla chhunga kuthlak ator thu Chief Minister PA in nataka kutathlak thu aron soi ni in an soya chu thu chu TV channel hrang le National News a rang taka dar ngalin BJP tan aupui nuam tak thu ani ngal Delhi Police in Swati Maliwal ne na tanga phone call andon thu antlang zar rual hian chanchin bumi tam takin CM House BL2 Police Station Civil Lines Police Station nan pankhom ngala Swati Maliwal po Civil Lines Police Station a hian hmuh ani mase police ne na zia ka complaint the lut lovin Swati Maliwal hi a hole he thil thleng awang hian BJP in nasatakin Aam Aadmi Party le Arvind Kejriwal la an be ngal charchara TV channel hrang po in he thu hi an khel na sa hle Aam Aadmi Party le Swati Maliwal an ngoi deuh wangwang hnu in me ni som paruka Delhi Police Officer 10 Swati Maliwal chu achena ina kalchilin thilom dan an zot chianga ahne na tangin ziakin statement an labok chu a statement a chuan Aam Aadmi Party Rajya Sabha MP hian me ni som pathum zinga Chief Minister Arvind Kejriwal hmuh tuma a Bangla a kal chu drawing room a Chief Minister a ngalain Chief Minister PA Vibhav Kumaran tongkam moi lo tak manga aron ho thu le kutaron thlak thu le chumi awanga Delhi Police hi phone ani thu aziaka chumi be chan chuan Delhi Police te hian Chief Minister PA Vibhav Kumar laka FIR an ziak lut ngal tin me ni som pasaria Swati Maliwal hian 30,000 district court a statement a thelut vele bok heti lai hian Chief Minister Arvind Kejriwal an engma soilova me ni som paruka laknawa azinna tepo a personal assistant Vibhav Kumar hi ala shuaya Chhangte po chu BJP le media lamten an soi selin an vordar na sa hle tichuan laknawa tanga Delhi an let le hnu in me ni som pariata Chief Minister PA hi Delhi Police 10 Chief Minister Bangla atangin thuzo fiatan police station an shuaya Chief Minister PA hian Delhi Police te hnena chuan Swati Maliwal chu phalna la masalova Chief Minister Bangla a alu luya wangin alaka complain a thelut vebok me ni som pariata Delhi Police in thuzo fiatana Vibhav Kumar an shuai hian Vibhav Kumar a ukil 10 30,000 district court a anticipatory bail an lo deal ve ngala ma se chu deal na ko tin na ngai tua mek lai chuan Delhi Police ayo ding ukilin Vibhav Kumar chu Delhi Police 10 an man ngal thu court ma hian a soya chutia an man to ber si chuan anticipatory bail chu pek thei ani talo ti chuan hemizan la hian Delhi Police te hian Vibhav Kumar hi 30,000 district court a hruai le in police rimana ni sari chung kol phalna handila court hian ninga chung kol phalna alope soitoangin thil thlen hlim chhona Aam Aadmi Party lam le Swati Maliwal po in thuthar an nei zui lem lova an boruak a that le thei mai an be sei wang te po ani mana ma se an boruakin that lam pan lova Swati Maliwal-i'n police ne na le court ma a meu ziaka statement na theluta ka chuan Aam Aadmi Party lam po an ngoi mai thei ta bik lova me ni som pathuma thil thlen dan an tlang zar ve ngal Chief Minister PA in Delhi Police ne na complain na thelua Swati Maliwal chu appointment nei masalova Chief Minister Bangla a kallani thule getveng tu ten an lo ti din po a Rajya Sabha MP ani na manga vole ta alu lui thu te
appointment na nei lo awanga chief minister a hmuh theih lo tur thu an hril non le hnu le waiting room an thut tir hnuwa ama thu a chief minister chen na inchung drawing room a lu lui thu le chief minister a hmuh du thu por taka au pui thu aziaka CM House Security te mang angin ama chief minister PA Vibhav Kumar chu an phone thu le drawing room a lua Swati Maliwal chu hril fia atumpo a Swati Maliwal hian o ka vin tak manga halo dora wang le chief minister room lama lu tuma tran lui tlata wanga adan sham thu te chief minister PA hian aziaka phalna lama salova chief minister in chunga lu luya wanga Swati Maliwal laka thu buai siam turin Delhi police te hiangen mase Delhi police lam hian hemilam hoi hian FIR an ziak lut lova Vibhav Kumara counter application hi an chang heklo Swati Maliwal-in Delhi police ne na statement zia hian Vibhav Kumaran na taka kutathlak thu voisari voiriat velai aben thu le akea pet thu te dokana alu atauti rawanga alu ru anat thu le tongkam moi lo pui puya an khum chiam thu te ziaka chutianga kuthlak na tak atora wanga akal ngil theilo thu te engma soi theilova ril runa taka atra thu le chunga wanga Delhi police te chu phone ani thu aziak mase ahnu loka chief minister drawing room chunga chief minister security te ne na anin dor lai video aron dara chuta chuan taksa hliam tuar le ril runa atrap nilovin drawing room safaseta thua chief minister security te a haulai le a volai hmuh thein a oma chu video a chuan chief minister security te hian pona chuak turin Swati Maliwal hian nge na mase Swati Maliwal hian Delhi police lo thlen ma chu a chua lo tur thu soin security te chu ama an khoi ani vai chuan an hna in na tor thei tur thu te in a vobok chu lo po chu video dang CM Bangla ge ta tanga chuak lai CCTV in alo record hmuh tur om le a chuta po chuan Swati Maliwal hi police ne na in soi ang le statement a azia angin akal bai lova ngil tak le chak taka kalin ge ta tanga chua hnu in chief minister house veng tu security te chu a an khum le chiam bok mase Delhi police ne na complain zia chief minister security te laka alung oilo na engma aziak tel lova a target ber chu Kejriwal PA hi ani he thil thlenga tanga thil chiang tak pakhat lang chu me ni som pathum jingdar kuwa Swati Maliwal hi chief minister Bangla a akal nge ya mase chief minister in alo mudu lo ti hi ani chief minister Arvind Kejriwal hian an party Rajya Sabha MP tunma zonga amirin thin le du saktaka din mun tha a din tir chu engwanga mudu lo tlat nge ani ang ti ero zona lian tak anita a BJP tan chuan he thil hi an chatui tak atling reng ani Swati Maliwal le Arvind Kejriwal te hi Aam Aadmi Party din ani ma atanga NGO atanga lo in hmel hriat sa ni in party din ani hlimpo in Swati Maliwal hi party ta na mi tangkai takani a kumno pangte ni in sangni sompanga a Delhi Commission for Women DCW chairperson natana ruat ani akai soina hnuaya DCW hian na po an thok tha in meichemang ang tam tak an chan chuakin an tran pui kumin kumtira Delhi Rajya Sabha seat pathum in thlanthara lo hunin Aam Aadmi Party in Swati Maliwal hi du sakin ticket an pe a MP alo ni ta ka chuan DCW chairperson ani na akal san alo tulta ani DCW chairperson ani lain sangni somni a Swati Maliwal hian apasal chuti hunlaya Haryana State Aam Aadmi Party President Navin J hin ne na anin then thu atuita chu chuan soi neu a hlo hle tin sangni somni pathuma DCW chairperson ani lai thavin ano panlaya apa inati duda a rong taka kut athlak thin thu Swati Maliwal hian a soi chuak boka chu po chuan mi makti le soi a hlo hle hetiang mei chedang lam tak ati to lam chu ti chiam mai thin mi ani awang hian DCW chairperson ani lai hian huaisen taka na thokin fakpo a hlo hle thina Kejriwal po in na chuang thin hle
Mase kumina Rajya Sabha MP ani hnu hian boruak lian tham ala neih man lova. March ni samhni pakhata Enforcement Directorate in Arvind Kejriwal lan man hnu in BJP dem zong emo Arvind Kejriwal a thlavang ho zong emo po in Swati Maliwal hi ala au chuak velem lo. Lok Sabha General Election puala campaign na apo Rajya Sabha MP le ahma atanga mi hriat thlo sa ani chungin campaign boruak han siam anei lova MP ngoi choi chana changdeu chunga ni lai chuan me ni nia Delhi Lieutenant Governor in DWC contract staff te bantir tura thupe ka chua ero Swati Maliwal hian nataka soiselin adodala ato phlenga DWC ta na abe tur thu a soithung mase hemi chuma thu soyapo hian Swati Maliwal hian an party ming le an chief minister ming vai khat ma soilang lova ama mimal ming le a thahnem ngai na te DWC ta na an na tho le an hlotlin na sang te asoi an party hruai tu lok pali te zela anom lai le Lok Sabha in thlanpui campaign a thahnem ngai anat wang lai ber an party in hun khir tak an ma chon laia Rajya Sabha MP ni chunga angoi thei lutuk le thoma nei lo lutukin an party ho tu te lu ati hain Chief Minister Kejriwal ngei po in abepe lo te po ani om mange ti thei ani a mase chu tiang ni se Chief Minister in ahmudu lo ti sereng chunga appointment po mumia silova jingdar kwa a Chief Minister Bangla a lut lui hi engwange ni ang ti chu zo na poimo le lian tak ani a thil ti tum poimo tak anei nge ni chuan alang Aam Aadmi Party chuan he thil thleng hi BJP ruah man na vek ani ti in Swati Maliwal po BJP man ro pakhat ve mai ani thu an soya Kejriwal cabinet minister atisi in press conference kovin Swati Maliwal ilaka Delhi Police SCB in tunma FIR an lo zia lu to thu le chu case chu tuna hian a hmor boka hun tran mek thu soin Swati Maliwal chu SCB te hian mana voin BJP lamin an man rua tang turin an thlemin an vo ve bok ni in asoi meni som pathuma po Swati Maliwal chu diklo taka Arvind Kejriwal timual pho tura BJP ruah man anga CM Bangla hian lut lui ni in atisi hian asoya mase Arvind PA Vibhav Kumaran ti hian alo dang ni in asoi hetiang te nuai hi thilom dan ani a ni som pariat tlaya Delhi Police in Vibhav Kumar an man hnu hian Arvind Kejriwal an video clip ti chuakin Prime Minister Modi chu Aam Aadmi Party leader zong amalte te aman lova arwala man vek turin achova an party leader lian zong in man tir tura BJP headquarters an kaltur thu apuang ang nge in atuk me ni som pakwa cholni chhuna Delhi Aam Aadmi Party hruai tu minister MLA le MP rual BJP headquarters pan hian Chief Minister hovin an kala mase BJP headquarters an thlen ma in police in an lo dang Delhi le Punjab-ah vote thlak a hun don trep to laya hetiang thil lo thleng hian Aam Aadmi Party vote hmuh tur ati kiam phah angem ti le he case kal zel chanchinthar kan ngai chang chhunzawm zelanga Cholkar thum chung election campaign tura Supreme Court in Kejriwal aron chhuatir hian ramchung mun hrang BJP te vote hmuh zat le an seat neih zat ati hniam phah angem ti le ramchung politics chanchinthar hrang tenen in hmuh chhunzawm zel kan tum don nia tunata ni ro chuan heti chin hi ni le report se next video en hmuh le theu kan tum don nia chumi hma chu mang tha le ri vek phot ule